Chibai ula hei tun hunah hianin dan lo anga din Chakma District Council hi dan anga thiah tih yma in a General Conference a a pass rup chungchang kha sawi ho na hun kan nei dawn a, ka bulah hianin kan yma hruaitute an thu a, an ni hianin engvangin nge he he thil hi pass an ni tih kha leh enge engvangin nge buaina kan neih chhoh tur te kan kan tawn tur Thui tak an lo thlirin a rinawm a ni. Chumi chungchang chu kan sawi ho dawn a, Pu Chhuante lampangah hian ka hawi nghal ang a, Pu Chhuante hianin engvai nge YMA hianin dan lo anga din in tih sangkhat zakua 72 niin ka hria ka tah khan Chakma District Council a ding a, hei a rei tawh khawp mai kum 46 ka ni tawh a, tichuanin tunah YMA in hemi hi dan ang taka thiah in duh in han pass ta rup mai a, hei hi engtinge a lo irh chhuah dan? A lawmawm e. Vawiinah hian thlirtu mipuite pawhin uluk takin lo ngaihthlak ka beisei a, hmasain Chakma Autonomous District Council dan hmanga thiah ni rawh se tih lai taka hi yma General Conference October ni 17 atanga ni 19 Zotlanga kan neih, sanghnih 17 kan neih khan an lo pass a. Kan lo khami agenda lo luh dan takah kha chuan tun hunah hianin khami Mizoram chhim lampang Chak a bik takin Chakma Autonomous District Council area sawmi ramri bawrah sawn foreigner Chakma kan tih te, Bangladeshi Chakma kan tih ang ho hi nasa takin an rawn lut a ni tih hi hriat a ni a. Tin, sawlai hmun saw Sangha Zaria 92 hma lamah chuan Mizo ten, Mizo hnahthlak ten an lo luah thin ram a ni a, Mawng te, Pang lau te, khang tlang lau te khang ho khan an lo luah thin a ni a. Chu chu Mizo hnahthlak in an lo luah thin a kha zawi zawiin Bangladesh atanga Chakma lo lut a ten an rawn luah lan chho zel a, tichuan a ram leilung fa zawk an luah lan ta a, tichuan tun hunah sawn Autonomous District Council nei hialin an lo awm ta a. Chumi Autonomous District Council an lo neihna chhan a chu chhan dang a awm lo a, induhsak u chuakna avang a ni mai a, khatih hun laia sorkhara thil ti thei deuh te leh helaia min awptu ten duhsak taka hma an lo laksak vang a ni mai a. Khatiang chu no seng chuanin ram leilung fa ni loina Autonomous District Council he ram chhungah hian an nei ngawtna chhan tur pawh kha a awm hauh lo va. Chumi ah chuan induhsak bikna avanga an lo nei hi tun hunah hian chuan dan hmangin a hriat thei ang a tih kha kei kan ngaihdan a ni ta ni. Umm. Awle, ni hian a kal chhoh dan tur ang chu ruang am chu kan hre chho mai ang a. Tichuanin thiah chu tunah hian pass a tum a ni ta ni. Enge hmalakna awm tawh? Engtinge hma a kal chhoh dan tur a kha? Umm. Kan conference thurel bawhzuina tur khan Central yma CEC chuan ruahmanna an siam chho a. Chuanin study team siamin Hei kan President ho hian study team ten hma an la chho a, tah chuan study team hian thil chi hrang hrang kawng hrang hrangin kan ngaihtuah a, mi chi hrang hrang kan kawm bawk a, hemi lam atanga hre tur leh ukil lampang te pawh nen chu dan hremi te pawh kan rawn a, tin document chi hrang hrang te pawh kan hai bawk a, tunah hian chungte chu kan han zir chho mek zel bawk a. Hmanhmawh lutuk loa thil tih chi niin kan hria a, he thil hi hmanhmawha tih phut phut chi ni pawn kan hre lo a. Tunah hian ruahmanna kan han siam chinah chuan a hmasa berah Governor hnenah hian thiat tura ngenna petition hi theh luh ni se kan ti a, chu chu CEC pawn min pawmpui tawh a, chu chu kar leh ni sawmah hian theh luh kan tum a ni. Tin, chu bakah mipuiten he thil hi kan hriat theihna turin awareness atan kawng zawh te pawh kan ruahman a, chu chu kar leh ni sawm, October ni sawmah hian Aizawl khawpui chhung leh sub headquarter hrang hrang khawpui headquarters ah te kawng zawh hi neih kan tum bawk a. Tin, chu bakah Law court ah hian hemi chungchang hi thlen te pawh kan la tum a, dan dik loa din a nih thu te pawh kawng hrang hrangin a dik lohna te kan han zir chho mek zel a, point engemaw zat kan nei bawk a, chungte chu law court a la thlen te pawh kan tum bawk a. Tin, chu bakah Mizoram Assembly, State Legislative Assembly ah hianin pass tir te pawh kan tum a ni, kan mla te pawh, political party tin te pawh kan ngen anga tah chuanin Chakma District Council thiah a nih theihna tura resolution pass tura ngen te pawh kan la tum a ni. Chu chu hmalakna tlangpui leh kan ruahman dan te chu ni e. Nia in sawi a, kar leh lampangah chuan kawng kan zawh mup mup hmel khawp mai a, hei yma chu organization lian ber a nia kan tam dawn hmel a, khatah khanin ih phur fe fe pawh an tam dawn a ni, a chakma ang zawng ringawt pawh khan mahse engvangin nge kan kawng zawh chhan te kan tum a leh kan englo kha chu lo inang mahse han ti mai ang, engvangin nge chakma te hi Mizo te tan hianin ih hetiang dan han pass hrupna chhan tur khawp hian an lo hnawk ta em ni tih laiah khanin. Tunge han sawi belh leh ang? Min sawi phawt anga min lo chhunzawm sak ula. Nia, kan hriat theuh angin nichinah khan kan hruaitu kan General Secretary khan a sawi tawh a. An lo pun dan te saw pun dan phung pangngai ni lo a kan hre vek a. Sap tawng takah hei eng nge ni normal growth, biological growth kan tih kha chuan ni lo hrim hrim mai a, pem pung khan nia tam em em mai a. Chuvang chuan thil a fel hlel a, India danah hian foreigner te khawi leh tui lo pawm mai theihna dan hi kawng hrang hrang chu awm bawk mah se tuna lo lut te chu ni lo ni tih kha chiang ta reng mai a. Chu chuan sawlaiah kan Mizo unau te ngei pawh nek chep in an awm a ni. Chungah chuan kawng hrang hrangin a tam anga sawi vek sen pawh ni lo anga hei mla te pawh an han nei a, tin yma te pawh kan han ding ve bawk a. Mamawh hrang hrang te kan lo nei a, sorkar ah kan innghat lut a tihna ni lovin sorkar ina eng nge ni mi pawl hrang hrang an pui theihna ang chi ah pawh hian puihna hi an hmu ve mang lo bawk a ni. Yma no kan tiang te a sil pawlin kan tiang tak ngial te pawh hi Solomon chuanin kan Mizo unau te sawnin an hmu pha meuh lo a ni. Chung te chu a chhan pakhat chu nia kawng dam tam tak pawh a lo mang a, kan thian te khan han sawi ve zel bawk sela tha awm e. Nia, chulaiah chuan nia kan han hriat dan leh sawi chhun danah hi chuan ram neitute ngei pawh sawn in leh lo, in hmun te engte pawh i neih hlei thei tawh lo a. Tin, sakhaw biakna ang chi Kristian tan chuan biakin han tih te pawh hi neih theih loh ni te pawn an sawi a. Chungte chu a ram neitu rilru ang atanga zuk thlir chuanin ih a na a nat a thanat thlak hle mai a. Chung avangte leh ih a din dan hrim hrim ni china kan ngaihthlak tak ang khan a to bul atanga fuh lo leh induhsakna uchuak tak leh tin khatih hun laia kan ram dinhmun thlira India ramina fing tak maia eng eng emaw tih ni a hriat a nih vang khan ih thil fel hlel tam tak awm niin kan hria a, chungte chu ih a main point ah chuan hriah kan han duhna chhan chu a ni. Tah khan ka lo sawi belh leh lawk ala inzul tho in ka hria. Hemi Sixth Schedule to the Constitution kan tih tribal te humhalna tur anga dan siam hi tribal ho kan va humhal dawn a nia, an hnam zia rang leh an kalphung te a bo mai loh nan khatiang khan Autonomous District Council te siam sak an nia. Mahse Mizoram bik hi en ta ila tribal vek kan nia. Tribal vek zingah khan engatinge tribal kha lo va humhal leh ka rilrua lo thawh dan ber chu India ram kha sap hovin British ho in rei tak an awp a, tah chuanin a sap tawng takin divide and rule an ti a, then darh la awp rawh tih ang deuh khan keini pawh hi tribal zinga tribal lo va humhal leh lai ang kha tribal anga an humhal kha a ni mai a dan takah chuan chung lo pian chhuah dan chu a spirit a kha a boruak hrim hrim a kha i hetah hi chuan a fuh zan lo a ni chuvangin hei hi a lo dina hi a dik lem lo a ni tih kha kan sawi duh a, tin kan belh leh chhah duhna chu a lo ding ta tho mai a, chu kan sawi ang khan anmahniin inrelbawlin sawrkar te pawn han nei ve a, mahse a fel hlel a ni. An sawrkarah pawh nasa takin lungawi loh nan nei a kan hria a, an CEM kan tih te pawn inthlak zut zut a ni kha tiraw tun hnai lawkah pawh kan hmu a, tin an zirlai te pawn lungawi lo a tikhan an han in sual sam tih mai ang han in Pawng nek deuhna te pawh kha thleng a ni kha hman lawkah te pawh kan la hriang. Chuvang chuan sawlaia a lo awm dan saw thil tam tak saw fel lo saw awm a ni tih kha kei ka lo hmuh ve dan kan sawi deuh bawng bawng mai ni chu. Kan belh lawk anga a lai khan nachinna ka sawi kha tlemin ka hmanhmawh deuh nge ni hrelo a. Sangha zariat 92 I hma lam zawngah kha chuan Mizoram hi Mizo te khawchhak atanga thlang kan tlak khan lal neiin Mizoram chhung hi kan awp a ni. Chutah chuan sawlai hmuna pawh saw tuna CADC area kan tih pawh saw bawm te, pang te, tlang lo ten Uiphum Hills tia lal neia an lo awp thin ram a ni a. Marawh chu 1992 a British administration ina rorelna an rawn tih danglamah khan Chittagong Hill Tract atangin Sawnglaia Chakma area ram thenkhat a awm Chakma mi leh sa thenkhat ho ah kha South Lusai Hills lamah khan an rawn sawn chho ta a, chu chu tuna an area lai vel thenkhat saw a ni ta a. Chutah chuan Amaherawh chu an rawn sawn chhoh khan foreigner chhiah an chawi tir kher a ni. Chu lai taka chu pawimawh lai tak a nia. Sangha zakua 50 atanga 51 thleng vel khan foreigner chhiah hi helam pangah hian Lusai administration ah khan an chawi a. Chuvang chuan ram leilung fa an ni lo a ni tih laiah kha chu chhiah foreigner tax an chawi atang khan a chiang reng mai a. Chuvang chuan. Foreigner ina he ram chhunga Autonomous District Council nei ram leilung fa indigenous tribal helaia awm ang ina an neih tur Autonomous District Council an nei ringawt te hi chu khalai point atang pawh khan a dik lo a ni tih kha chu hriatin ka hria. La sawi bel leh duh em? Nichina kan ngaihthlak engtin nge hmalak tum han tihah khanin a dan chhung a sik schedule chhunga zuk zirah pawh khan i hnawhsarum taka siam a nih avangin tihfel tawk loh tam tak pawh hi awm in a lang a, khami chhung hrim hrim atang pawn. Chumi pawn lamah chuan nichina kan President sawi ang khan a sik schedule zuk siamna hrim hrim saw lai, siam tumna hrim hrim spirit a pawh kha dik tawk lo hi chu awm niin kan hria. A tawi zawng a sawi chuan. Ni e turin han sawi a, tribal state chhunga tribal dang venhimna ang reng deuha kulh hran an lo nei ang ringawt pawh kha thil Hrisel em em chu ni lo hmel ang reng khawp mai a, dik lo zawng hian ka tawng em pawh chu ka hre chuang lo a, eng pawh ni se chuan nia ka tuna thil tum hi dan anga thiah a ni ta, dan anga thiah a ni chuan sawrkar chu a thu ber dawn ta a ni. Khatah khanin engtin nge sawrkar kha role play tura in duh, engtin nge kal chho in nawr chhoh dawn? Nihna takah chuan a thiat thei kha chu parliament a ni mai dawn a, amaherawhchu parliament pawn a tak takah chuan mipui duh dan ang khan rawn rel tur a ni mai a. A mipui ten a. Mipui aiawh kal khawm kha chuan tiraw, mipui tam zawk an tawng na na kha chuan. Ni e, chutiang a ni vang chuanin ka tia dan ang a kalphung angah chuan kha pressure atang khanin i kan convince thei chin kha awm turah kan ngai a. Entir nan sorkar, state sorkar a ni maw, India ram sorkar a ni maw, kha kha chuan mipui te duh dan a rorel mai turah khan kan ngai. Tah hian ka lo bel zawk a, Nagaland khi an sawi lang ve lo lawih la an ni khi tiang hian an kal ve nasa in ka hria. Nagalim an tia, anmahni Greater Nagaland tih ang deuh khan eng chu kha kha anni chu an assembly ah khan an pass rup mai a ni. Nagalim tia nge ni assembly in a pumpui tur khan. Chuvang chuan a hlawhtlin zel leh zel lo lam pawh chu tur han ni sela, a ram mipuite duh dana kha an assembly a rorel khawl tena an han pass rup mai kha a ropui ka tia. Chutiang deuh te pawh chu kan hma bak kan la tih zel tura kan hruaitu dang ten an sawi ang khan a la kal zel tura kei pawn ka ngai nghet tlat a ni ka tih ang khan. Ṭanrual theihna tur lai Nisina an sawi ang khanin he lamah law court ah te chuanin kan kal tho ang a, khami bakah khan na pawimawh lai ber chu a ram mipui ten kan duh loh miau lai kha a pawimawh in ka hria a, ram mipui ten a mi cheng ten an duh loh miau chuan kan ram hruaitute pawn Khami zui khan an kal turah ka ngai a, tichuan pressure lian tak kan siam turah kan ngai deuh a. Chuvang chuan pawimawh laia chu a ram mipuite kan tan rual kha ngai ta a ni. Ram mipuiten duh thuhmun, duh lo thuhmun kan neih kha a ngai a, chumi tur chuanin kan tan rual ngai khawp mai. Kar leh a kan kawng zawh tur pawh hi thahnem ngai taka Zo hnam chhanna ang deuh rilru pua kan thawh chhuah a ngaih hmel. A tha khawp mai nia kha kawng zawh tur activities hmasa ber a lang thei ang tur chu kawng zawh kha a nia chuan mipui te kan insawm chhuah kan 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 chhuah that chu a ngai dawn a ni. Belh lawk ka duh chu khalai khan Mizo hi kan mak ang reng a, hetia kan awmna keimahni in leh lo ah te emaw min rawn luh chilh a, Min rawn khawih deuh chawrh a nih loh hi chuanin thinrimna chang pawh hi kan hre lo maw tih mai tur hi nia a nawlpui ang phei hi chuan. Chuvang chuanin saw laiah chhim tawp ah an awm a, a kil a kil ah an awm a, helaiah harsatna em em awm hleinem tih zawnga lo thluk te pawh kha awm palh theih a nia. Amaherawhchu chu he ram hi kan ram a ni, kan ta a ni. He ram humhelh tur chuan Mizo te hi kan inlungrual a ngai a ni tih rilru pua, hnam rilru pua kan chhuahkhawm hunah chuan nachin a kan hruai kan ho thian dang te sawi ang chiah khan mipui duh dan a kha helai a roreltu te pawn khami mipui zawng zawng in a kan duh a inrual tawh hunah chuan kan roreltu te pawn an rel fel mai tur a ka ngai chutiang deuh chu. Nge tura pawi khawihna a thlen chauh hianin he lampang hi chu kan han sa deuh hluai ta. Mizo takhan Mizo te hnam tha tak kan nia India ram kan en chuan an ri hluai zel a nia hei bawng enge ni a sap tawnga lynching an tia Bawng sa emaw bawng eng nge ni sumdawnna lo hmang ding hriat te chu an piai vak zel a nih khu. Mahse Mizo te chu kan ni lem lo va, hnam tha tak hi kan nia, kan dam em em mai a. Chuvang chuanin kan hnam zia rang a nih loh vang deuh hi nge buaina hi kan duh vak lo va. Chuvang chuan tunah pawhin a buai zawng ni lovin hei hi chu kan ram a ni a kan sawi ang khan kan ta a ni. Mizoram map han en ula kan state kan ramri chhung vek awm a ni heng kan sawi zawng zawng hi. Chuvang chuan chu kan ramri, kan ram chhungah ngei pawha a ram leilung fatena hmun hma kan va nei thei lohna ringawt pawh hi thil eng nge ni ngaihtuah chian chuan lungchhiat thlak deuh mai a ni. Chuvang chuan kan ngaihtuah chian a, hei hi ka ram a ni, ka ta a ni. Hma ka lakna tur chuan tun ang huna Nge ruahmanna siamah hian ka tel ve tur a ni tih thinlung kha kan put tam a ngai a ni. Chutiang a nih loh chuanin a a ho zawnga kan ngai a, engemaw a a ho lam zawnga kan rilru kan dah nih chuanin tanrualna lan loh kha chuanin kan thil tih zel pawh hi a khir deuh mai thei a, a pawi hle a ni. Chu chu kan sawi thiam dan berah chuan hmunhma a entir nan biakin Pathian kan biak vena tura biakin hmun pawh kan ram chhungah ngei kan sak theih loh na a lo awm ta hi ram pawn a rawn bawl a theih tawh pawh kan chhuah lai hian kan ram chhung zawkah hi tiang tak hian a lo nget ti mai la a awm a ni tih hi kan hriat tlan a ngaiin ka hria. Aizawl chu Chakma area nen ka inhnaih lo a, a lai lumah kan awm ta. Helaia tang leh saw laia a area cheng te Mizo te dinhmuna hi kan va suang tawh thiam lo mai thei helai tang chuan. Amaherawhchu harsatna khan lo tawk nasa ve em em tih kha kan hria a. Kum lai hawl ah khan Central yma hian kum puan kan va hawng a, Chawngte ah leh Tlabung ah te khami Chakma area leh a area a dep chhung ah khan. Chungah chuan kan branch hruaitu te leh kan Mizo tena an harsatna an sawi kha tam tak awm a ni. Chuti laia Chakma te nena an in awm pawlh leh eng emaw District Council chungchang ah te tin ih mla te pawh ning chu khami kan sorkar khami lama hamthatna chungchang ah pawh Duhsak an hlawh loh chungchang te pawh kha tam tak a awm a. Khang kha sawi vek dawn lo chuan sawi tur tam tak a awm a, amaherawhchu sawlai a hmuna cheng ten hemi an in hnaih eng nge a inawm chilh chungchanga harsatna an tawh kha tam tak a awm a ni. Helai atang chuan kan hrethiam pha lo mai thei e ti lai kha an sawi lang ve hrim hrim a ni. Harsatna va hmuhpui vek kha chu ni e a theih dawn lo a tin enge a darh vek dawn loh hmel bawk sia. Tin YMA ina kum puan kan vawn pawh khan an thla muang ve em em ta a ni. Heti YMA hmel an va hmuh khanin a mipui pawh kha an thla muang khawp mai. A nih Sumit Chakma District Council chhung angah sawn YMA a branch ang zawngin engzah bawr vel nge awm ang a awm a ding. Branch. Chawngte group saw kan nei ve hrim hrim a, branch erawh chu tam lutuk lo va, pasarih vel a ni ang chu aw kan nei dan amaherawh chu chung pawh ih tlem te te an nia, chak tham khan ni lutuk lo va, amaherawh chu theng tawk tawk chuan an kal ve ṭek ṭek zel a, kan sawi tawh ang khan ih an tlem tawh nak a laiin sawrkar atanga hamthatna leh eng emaw an dawn tur ang te kha an tan chuan vana rang tluk kha a lo ni leh bawk si a, han vung hluah hluah chu har khawpin ka ring a, an lan danah pawh chuan kan va hmuh dan pawh a ni e. Nia Mizo kan nia Mizoram map chhung a awm si ah khanin Mizorama eng nge NGO lian ber pawhin a chutianga a va tawh pawh thei lo a nih chuanin kan a ping telh telh chu a nih duh hmel a tiraw tikhan chuanin point kha lang chiang ta viau in ka hria kan han sawi tam takah pawh an harsatna tawh. Thil pakhat kan bel leh duh tak chu in hemi tuna kan ramri international border kan tih ho Sawlai velah sawn tun hunah pawh hian chu kum laihuala kan va kal pawh khan a chiang reng mai a, BSF ten an veng a ramri. Tichuan helaiah a hmunah tunah sawn CADC reh chuan chakma tam tak kha an lo awm tawh ta a, Mizo te chu tlem te an ni a, lo ven ngeina pawh awm lo va. Tah chuanin nitin mai hianin saw lampang Bangladesh atang pawn an lo lut reng thei tih saw kan va hmu chiang em em a ni. Chung chu helaiah an rawn luh, leilungah an rawn luh khan an lo humhim a ti dawn nge ni? Engmah tumah han man chhuah kha sawrkar ang pawhin an awm ta chuang lem hlei lo va. Chutah chuanin tun hun thleng hian foreigner khatianga han man chhuah a, han thawn let emaw, han report emaw khatiang kha sawi tur hi an vang khawp mai. Mi pakhat chu case an siam sak ve tih chauh kha a nia. Chuvang chuan sawlaiah sawnin nitin a inkal pawh zut zut reng si, amaherawhchu chu a foreigner man chhuah an hlei thei loh tih te pawh saw In an chulai sawn an in hum tlang a ni tih chu a rin theih in ka hria. Mihring hmuh tur awm si, record hmuh tur awm si lo ang a ni maw tiraw? Awle tikhan kan subject chu a chiang deuh kuar kuar chho a, enge kan sawi bakah khanin nangmahni lampangah han sawi belh leh tur. Chu tuna kan hruaituten an sawi ang khan sawlai sawh a kaw ho hi ni ber mai a, a man man hi rawn lut a ni ber mai, khawngaih kal dawn lo titu pawh an awm lo tluk a nia, zalen em em mai lai saw a mang an thlak a, chuvang chuan kan Nizira sawi khan Central sawrkar ah lah ni se, hemi nge ni International boundary hi chu Central kut a lo nih vang hian khu lama report foreigner lo lut engzat nge tih hian Report ah kha chuan nil nil awm lo kha ni reng mai si a, mahse a takah chuan tih kha kan ni si a, helai hi a mang an thlak em em lai chu nia, ram tam tak khian tiang hi chu an tih ka ring lo, amaherawh chu Mizoram hmarchhak ram hemi North East ah pawh a kil khaw ber nge ni kan lo ni a, hei vang hian ngaihthah hi kan. Hlawh hrim hrim nge India sorkar hian Mizo mipuite aiin anni ho hi tih mai te pawhin rilru ah chuan a lo piang rum rum a. Chuvangin Mizo mipuite hian kan ngai pawimawh ve tawh a ni tih kan lantir hi chu a tul hrim hrim bawk a. Hetiang te te ah hian harsatna hi kan nei fo mai hi a mang an thlak khawp mai a. A nihna takah chuan India ram himna, National Security thleng pawhin a khawih phah a ni tih te pawh hi lo hria se ka duh a. Chu chu Central sorkar pawhin a ngaih pawimawh hi a ngai a ni tih hi sawi lan hi a tul ve tawh hrim hrim a. Tirhmawt tak kan kal reng chuan kum 46 chu kan lo en chhin tawh a ni a, thatna reng reng kan hmu lo a ni. Chuvangin a tha lo hlir lai deuh hi a ni mai a Mizo mipui tena kan tawn a chu. Chuvang chuan tunah hian a vawr tawp kan lo thleng a, yma khawmpui lianah meuh pawh Keini tlawmngai pawl te pawn kan sawi lo ngai ta zawk lai te a lungchhiat thlak lai chu ni kan ti belh ve leh nu ni khalai khan. Kan sawi tui bar bar khawp mai a tichuanin zawhna pakhat ka rawn pe leh dawn chu a chu chu tunah hianin in pass a ni conference ah in pass ta rup mai a dan ang a thiah tih a nia hei hi in thiah thei hi in inring reng em tih lai kha. Kan inrin avanga pass chu kan ni deuh ber ang chu. Kalkhawm mipui a kha rorel palai kha 1133 zet kan ni a, Champhai Zotlangah khan. Chung te chuan lungrual taka kan lo pass a ni a, dan lova din a nih miau chuan dan dan chu dan a nia, dan hi dan chungah tumah an leng lo va, chuvang chuanin dan chunga leng tumah an awm loh avangin dan chuan dan lova din kha chu a hriat mai tur a ni dawn lo a mi tih kha kan rin dan leh kan ngaih dan deuh chu a ni. Le, tichuan Pu VL-a lampang kan hawi eng a, ni a, kawng kan zawh dawn a ni a, mi chungchangah khanin han sawi belh duh i ni. Ne, nichina sawi ang khan tanrual hi a tul hun leh zual lai hi a awm a, mihring hi han in mamawh leh zual hun lai a awm a ni. Chu chu tun hun hi a lo ni dawn ta a, kawng kan zawh ni ah khan Mizo mipui zawng zawng te kha kan sawm vek a. Tin, tlawmngai pawl kan nia sorkar va ti thiam tur hi chu kan ni lo, amaherawhchu sorkar hnathawk te pawh Mizo vek tho an nia, office an chawl kher lo pawh ni maithei e, mahse khami hun rei lo te chhung kha chu a pui a pang, Mizo zawng zawng kha chuan kawng zawh vek turin sorkar hnathawk te pawh kha kan sawm duh a, rawn kal ve zawk sela, tichuan a zawh hunah khanin an office ah maw an kir ve leh mai nga chutiang tur pawh chuan kan sawm duh a, tin kohhran mi kan nia maw tlawmngai pawl dang te pawh kha Rawn kal vak che kan ti a, hei hi yma harsatna bik a ni lo a, Mizo mipuite harsatna a nih avang hian kan zavai a maw a ni tih hriain a kei chu chuti khati te chhuan lam siam mai lo tur khan kan han inngen a, kan tam a tul a, lan eng nge ni India sorkar laipuite leh khawvel min hmuhah Mizote hi kan inlungrual a ni, tunah hunah hi chuan tih tak zetin thil an ti ve ta a ni tih kan lantirna hun a nih dawn avangin theihtawp chhuah a khami ni na na kha chu thil dang pawimawh. Kan hriat te pawh kalsan ngam ila, chu chu ram leh hnam tana ka thawh ropui tak a ni ang tih hriain lo tel ngei tur khan Mizo mipui zawng zawng te kha kan insawm nawn leh a ni e. Awle, tikha chuanin kawng zawh turin kan inring deuh thap tawh ang chu tiraw. Tikhan Chakma District Council chungchang bika sawi hona kan neih tawi fel thei ang bera kan rawn neih chu a ni ta a, thirtute mipuiten in lo hlawkpui ngei kan beisei a ni.